Hun tha hun dawm min pe a, a khawngaihna min chantirtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Tukin hun boruak nuam tak hei Pathianin a khawngaihna in min chantir leh a, kan phu loh, kan phak loh, kan fel ta kan lei ni hauh lo. Hun thar ni thar kan chuang kai leh a, chumi rual chuan ka sawi duh pakhat chu Hei hruaitute leh Pathian duhsakna ka changa ti hian vawiinah July ni 20 sermon, live sermon chanvo min pe a, ka lawm khawp mai a, Pathian hnenah leh hruaitute hnenah lawmthu ka sawi a, ngaithlatu mipui zawng zawng hnenah pawh khan lawmthu ka sawi hmasa duh bawk a ni. Chuan hei thuhma hi ka rawn nei deuh duah mai dawn a, inkhawm te a la theih rih lo va, tah chuan kan hriat theuh angin inhmuhkhawm te a har em em a, UN thu update lam ni se sawrkhar lam pawh ti hian FB kal tlangin chanchin kan inhriat tir zel a. Tun hi hei kan hriat theuh angin UN chuan UN card thi tawh te, thi hnai te phone call hmangin contact a nei mek a. Tah chuan phone call miss hi kan awm leh zeuh thin a, phone pick up hman lo kha kha kan fimkhur theuh dawn nia, kan miss tawh kha chuanin a lehpek call kan nghah ngai fo a ngai dawn a ni tih kha Kan sawi duh a, chutiang bawkin IOM lam, medical lam hi an hawng tan leh tawh a, kan u kan nau kan member te thisen check hnai tur kan awm a nih chuan kan phone call kha kan ngai thupui bawk dawn nia tih kha thuhma ka rawn sawi duh bawk a ni. Chuan zirtawp zana Cabinet Malaysia Cabinet Committee thuchhuak chuan Inkhawm chungchang te, social tah mipui punkhawm chungchang te pawh kha a rawn sawi lang a, tah chuan tun July ni 15 atang hianin bithliah tiam chin awm lem lovin mipui punhona a theih tawh dawn a, amaherawh chu social distancing erawh chu uluk tak leh felfai taka kalpui theuh tur a ni dawn. Chuan mask kan vah kan chhuk chho a, mask kha vuah a pawimawh dawn a, hand sanitizer ang chi te pawh kha ka kha a ram thuchhuak thuneitute thuchhuak a nih vangin mipui mitin ten thianghlimna kan ngai pawimawh ang a, nakinah July ni 15 hnu Pathian ina a rem a tia kawng min hawn sak a hruaitute hetah Malaysia thuneitute thuchhuak ang nih chuan hmakar lamah chuan heta kan biakinah ngei pawh Pathian faka zai hona, inpawl hona kan nei thei turah pawh ngai ila a nghahhlelh awm tawh khawp mai, kan tawngtaina kan hre theuh dawn nia tih kha thuma ka rawn nei duh bawk a ni. Tichuan hei tling lo leh fel lo tak maiin Kum 2020 kan han chuang kai a tih hian kan han thawk mawp mawp a, thawktute, amaherawhchu hruaitute, mipuite in mi thlawpna, in mi back up na, in mi tawngtai puina kan dawng fo va, hetah hian kan lawm em em a ni tih kha ka sawi duh bawk a, office lam tangin hruai thawktute engmah felna kan nei bik lo, tlinna kan nei bik lo, chuti chung chuan In mi kaihhruaina, in mi thlawpna vang liau liau in leh Pathian kaihhruaina vang liau liau hian vawiin hun hi kan thleng thei a ni tih hi kan phat rual loh leh keimahni kan in en a, keimah ngei pawh ka in en nawn hianin chu chu ka rilrua lang fo a ni a, chu chu ka rawn sawi lang duh bawk a ni tukinah hian. Chuanin tukinah pawh hei Pathian thuchah kan ngaihtuah ho anga kan sawi ho vanga a sawitu ngei pawhin ni sela kawng khat khatah hmasawnna hlawk tharna ka chan a, ngaithlatute pawh ni sela chuan FB kal tlanga live kal tlanga lo thlirtu zawng zawng te pawhin kan nunah hmasawnna rahbi thar Pathian khawngaihna Pathian leinatna kal tlanga kan dawn theuh ka beisei em em a ni tih kha ka han sawi lang duh bawk a ni. Pathian thu thianghlim chhiarna ngaihthlakna i lo nei ang. Psalm number 101 leh 2, Psalm number 101 2. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u, lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hla sa chungin a hma a lo kal rawh u, lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hla sa chungin a hma a lo kal rawh u. Hetah pakhat chhiar leh ang. Mathaia, Mathaia bungruk chang thum leh chang li hi kan chhiar nge, Mathaia chanchin tha Mathaia ziak bungruk chang thum leh chang li. Nang erawh chuan mi hnena englo i pekin i kut ding lamin a tih chu i kut vai lamin hre suh se, i englo pek chu a rukin a awm theih nan, chuti chuan i pa a ruk a hmu thintu chuan a ru lang che. Nang erawh chuan mi hnena englo i pekin i kut ding lamin a tih chu i kut vei lamin hre suh se. I englo pek chu a rukin a awm theih nan, chutichuan i pa a ruk a hmu thintu chuan a ru lang che. A thu kan chhiar rik tak te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Pathian hmai kun ang u. Lalpa kan Pathian, tukin hun tha hun duhawm min pe a, i khawngaihna min chantir a. Lalpa kan Pathian, nangmah avanga awm, nangmah avanga che leh nangmah ropui nana tun hun hi thleng kan ni tih hi nangmah in tukin ngeiah min hriat thar tir a, i zah ngaihna kan chunga i lantir avain hming ropui kan fak a che. Lalpa kan Pathian, tukinah Helai hmunah nangmah fakna te, nangmah chawimawina te, i thu avanga inpawl hona te kan nei leh dawn a ni. Kan sawi te, kan inpawl ho tur zawng zawng te, keini sawitute chuan Lalpa sawi dan pawh kan thiam lo a ni. Amaherawhchu i thu chu thunung thil ti thei a ni a, Lalpa kan Pathian sawitu leh ngaithlatu ang khatin min at tawn leh ang che. Engkim kan tih ropui nan tho leh Krista Isua hmingin i kutah Kan in hlan e. Amen. Hei ka han peng lawk ang e. Malaysia ah hianin hei kum nga, kum ruk, kum sarih, kum riat, kum kua, kum sawm chuang te kan awm deuh nuk hlawm a. Tun hnaia thleng tih loh ah hi chuanin Kum nga chung lam deuh vek kan ni tawh thum mai a, ah chutah chuan Malaysia hi chu keimahni khua tlukin kan pain ve tawh a, kan awmna chheh vel na nana Pudu a awm te chuan Pudu a kil a kawi engkim kan hria, a lawr lama unaute pawhin a lawr a chhuk leh chho a dung leh vang engkim an hre em em mai. a ni. Amaherawh chu Malaysia ah hianin kan awm a, keimah ngei pawh hmanni chu lehkha ka chhiar atangin Malaysia chanchin history vel kha ka han keu thuak thuak a, ka lo hre lo khawp mai a, e kumkua fai kan han awm ve tawh a, Ti em em nge Malaysia kan awmna ram pawh hi ka lo chik loh viau aw ka ti a, keimah pawh bengvar lo ka inti khawp mai a, tah chuan tukinah hianin pakhat ka han sawi tel duh zauh chu Malaysia kan a cheng kan nih vangin thlirtute pawn min lo hrethiam ula, Malaysia hianin sangkhat zakua 57 August ni 31 ah hianin British hnen atangin independent A lo nei a, August ni 31 ah ta Malaysia chengte chuanin public holiday kan hman thin kha. Kha kha ni a, chuan sakhuana lamah hianin kan sawi lang duh zuai a, tunah a rammi lukhuh ho kan ti meng chu, lukhum khum ho sakhuana hi 61.3, 61.3%, vel an ni. Chuan Buddhist hi 19.8% vel an ni a, Christian hi 9.2% an ni. Hindu hi 6.3% an ni a. Tah chuan ka rilrua hemi ka chhiar tuma rilrua lang vang vang chu keini Kawl ram Chin fate, Zo fate za za Kristian kan intihna Ram ka ngaihtuah let leh vang vang a, ka hriat hnunun ber khanin sik puaih something vel percent kan ni Kristian hi Kawl ramah. Tah chuan Malaysia ah hianin 9.2% an lo awm a, Kristian tha tak tak heta keimahni tawng kan thiam tawng hman a lo dan avanga kan inpawh lem loh Kristian tha tak tak te Pathi a Lalpan a mite hi hetah Malaysia pawh hianin a lo dah reng a ni tih hi min hriat thar tir a ni. Tah chuanin ka hlim ve khawp mai a, aw nai hetah Malaysia hianin Kristian te ram ni lo mahsela 9.2% lai kan lo awm a ni tih kha tukinah hianin ka sawi lang duh a ni. Chuan hetah kan Bible chhiarah khan lut ta ila, Ram zawng zawng te u Lalpa chawimawi hlim takin au rawh u, lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, hlasa chungin a hma a lo kal rawh u, a ti ni. Hetah chang hnihna ah hian lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, hlasa chungin a hma a lo kal rawh u. Kumin 2020 kan hun tawn atang chuanin thlir thiam a har khawp mai a, lawm chunga Lalpa rawngbâwl. Bible leh Pathian thu chuanin a mite, a fate chhandamna chang tawh a mite, a fate chu khawvel zawng zawngah kala chanchin tha, thil siam zawng zawng te hnena chanchin tha hril turin min ti. Amaherawhchu chu chanchin tha kan hrilna kawng, kan rawngbawlna zawnah chuanin lawm chungin min ti tlat mai a ni. Chumi lawm chungin tih takah hianin a har khawp mai a, mitin ten kan rahbi kan ke pen phak tawk ang chin chinah han ngaihtuah let ila. Tun tumah phei chuanin hei kumin 2020 kum bul kan tana kan hlim kan lawm em em a, amaherawh chu chanchin tha ruaipui kan han pelh sawlh phawt mai a. Chumi hnuah ti hianin tum lo leh beisei loh deuh maiin Covid 19 avangin harsatna chi hrang hrang kan tawk a ni. Tah chuanin lawm chunga Lalpa rawngbâwl chu mihring mihrinna atanga kan teh mai mai pawhin kan hun tawn atang chuanin thil harsa ve tak chu a ni tawh a ni. Amaherawhchu Pathianin vawiin tun hun thlenga Thaw thawk theihna te min pe te, ei bar tur min pe a. Chutiang zelin kan room man pek theih lo va hnawh chhuah em pawh mi ramah hetah kan nu ka pa tia kan koh tur kan nei lohna hmunah hianin vawiin thleng hianin kan member te ah pawh ni sela tawk kan awm em ka la hre lo a ni. Lalpa zah ngaina a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Fellowship hmanga rawng kan bawl ho na tling lo tak leh fel lo tak leh ah famkim lo taka ke kan pen na Lalpan vawiin thlengin min awmpui a. Hruaitute hmalakna, thawktute hmalakna, mipuite tawiawmna hmangin vawiin thleng hianin biakinn te pawh kan la inran thei a. Chuan donation te A chi hrang hrang te Pathian hmangaihna, Pathian khawngaihna mihring kal tlangin vawiin thleng hian kan dawng a ni. Chungte pawh chu han ngaihtuah let ila, Lalpa hianin vui tur reng reng kan lo awm lo a ni. Amar chu hla siamtun a lo siam angin hrehawmna te, lungngaihna te, manganna te chu lo thleng A lo thleng fo dawn a ni. Amaherawhchu chung kan lungngaihna, kan manganna hrehawmna te pawh chu amah min hneihtirtu, a hmel min hmuhtirtu, amah min pawltirtu ringtute tanah chuan a lo ni fo thin a ni. Kan Pathian ropui rawh se. Kan nitin nunah ke kan penna, kan pha ang tawka rahbi kan rahna ah pakhat leh pakhat Lalpan min kohna zawn, min dahna zawn a inang lo ngei ang le. Thenkhat te hnenah chuan pek hmangin, thenkhat te hnenah chuan tai hmangin, thenkhat te hnenah chuanin thusawi hmangin, hnathawh hmangin, pen chhuah hmangin kan ang lo ngei ang. Amaherawhchu Eng kan tihna leh kan awmna hmun apiangah hianin lawm chunga Lalpa rawngbâwl tura koh kan ni tih hi vawiinah hian i hre thar ang u. Psalm number pali chang sarihah Lal Davida engtin nge a lo ziah tih chuan, An buh leh an uai in lo hlawk chang a, an lawmna aia lawmna nasa zawk ka thinlungah i dah, a ti a ni. Pathian ropui rawh se. Kan inhnen nu, kan inhnen pa ni lo leh kan hmelhriat nu emaw, kan hmelhriat pa emaw ram thum nan kal vangin kan lo lungngai thin em? Hnathawh tur tha te, hlawh tha te an nei vangin kan lo lungngai thin em? Kan lo iksik thin em? Mihring kan nih phungah chuanin awm ve teh reng e, kan kain sawi chhuak lo mah ila. Amaherawhchu, Pathian fate dik tak a thu anga ke pena Lalpa rinchhantute hnenah chuanin khang ho an lawmna zawng zawng an hlawh that neih vang te, an tluan avang tea an lawmna ai lawmna nasa zawk hi nang leh kei Pathian fate thinlungah hian Lalpan a dah fo a ni. Chuanin vawiinah a kei chu ka theihna a tlem e, ka tlinna a tlem e, ka phak tawk a hniam e kan ti mai thei. Amaherawhchu nawhchi zuarnu pawh khan misual a ni. Juda sakhua, Juda danah phei chuanin den hlum tur a ni. Amaherawhchu inchhir ngawih ngawihin Lal Isua hmaah a lo kal a, a mittui a tla a, inchhir ngawih ngawihin Lal Isua ke bulah thingthiin a lo kun a ni. Lal Isua'n engtin nge tih a zirtirte chuanin he nu hianin engvanga hetia tih nge nih alabasta rimtui man to tak te Lal Isua ke a chulh te kha Lal Isua lu a chulh te, a thihsak te, khang te kha zuar sela rethei te tanpui sela an lo ti a, amaherawh chu Lal Isua chuanin ka chungah a tih theih tawk a ti a ni. Nang leh kei pawh hianin vawiinah Pathian fate kan ni a, Engtiangin nge Lalpa tana kan thawh theih tawk, kan tih theih tawk he rawngbawlna he khawvela kan awm chhung leh kan dam chhung ni a tlak hma te hianin engtiangin nge ke kan pen ve dawn le? Thil pek hmangin, thawhlawm hmangin tunah kar hmasa lama MMC Chairman in a sawi tawh angin Mission sum te kan ti a, mission nari chawm te kan nei a tunah. Chutiang zelin sawma pakhat te pawh ni sela, Lalpa ta a ni a, Lalpa hnena dah let leh mai tur kan ni. Chumi zawnah chuanin nang leh kei hianin lawm chungin rinawm takin ke kan pen a va ngai tak em vawiinah hianin. Tih kha ka sawi duh bawk a, chumi chutiang bawkin hetah Mathaia bungruk chang thumna kan chhiar ang khanin nang erawh chuan mi nena englo i pekin i kut ding lamin a tih chu i kut vei lamin hre suh se, i englo pek chu a rukin a awm theih nan chutichuan i pa a ruk a hmu thintu chuan a rul ang che. Hei hi Keimah min chhui ve em em a he Bible sang hianin ti hian tling lo takin leh Pathian khawngaihna, Pathian chakna rinchhan chungin rawng kan han bawl a, a ke kan han pen a, member te tana a kan thil tih that te, member te kan puih te hei hi mihring mihrinna atang chuanin lo chhiar hi a awl khawp mai a. He Bible chang hianin min chhui let nasa khawp mai a, keimah pawh chutiang bawkin ringtute kan nitin nun ke kan penna ah ai hi a thupui khawp mai. Lal Isua pawh hianin a zirtirte hnenah a lo chah uluk khawp mai a, kan kut ding lamina a tih hi vei lamin hre miah lo tur a ni. Chu chu engvang nge tih chuanin lawm chunga rawngbâwl tura min kohna zawnah Chu kan rawngbawlna zawnah chuanin Pathian lawm tlak rawngbawlna a awm ang bawkin Pathian lawm tlak loh rawngbawlna hi a lo awm thei dawn a ni. Mihring mihrinna atangin thawk kan lo inti ve em em mai a, hah te pawh kan inti a, amaherawhchu Pathian ropuina ni lova mihring hamthatna te, mihring hming. That duhna mai maia ke kan pen nih chuan Pathian a ropui miah lo a ni. Amaherawhchu Lalpa kan target zawka, kan tum ber zawka chu Lalpa a ni a, Lalpa rawn chung, Lalpa en chunga Lalpa ropui nan tia ke kan pen hmun piangah kan Pathian a ropui a, Lalpa malsawmna hi a takin ringtuten kan dawng fo a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Farisaite pawhin Lal Isua he khawvela a lo kal lai khan kan hmu a. Farisaite pawn theihtawp an chhuah chaw te an nghai, engkim a te ber atanga lian ber thleng sawma pakhat te pawh an pe. Chuan kawng sirah an tawngtai, biakinah rei tak tak an tawngtai. Aw, kut ro thak khawpin, el kun thak khawpin, amaherawhchu Lal Isua'n Farisai ver vek te u a ti ni. Chhiahkhawntu erawh chuanin, E Lalpa, misual ka ni, misual ka ni, min ngaidam rawh. A inchhirna hmun zawn hmunah leh Lalpa a auhna hmunah khan Lalpan a chhang a ni. Vawiinah hianin rawng kan bawlna ke kan penna kan mimal nunah ni rawh se, fellowship-ah ke kan pen hona ni rawh se, community-ah, society-ah, Keimahni hming that duhna emaw, keimahni lar duhna emaw ah thahnem ngai em em a kan lo thawh na te pawh awm ang. Amaherawh chu heng hi tih thulh miah tur a ni lo va, Lal Isua pawh khan tih thulh chuang lovin thil dang te pawh kha a ti ni. Hete pawh hi ke i pen ho ang u, theihtawp i chhuang u, amaherawh chu Lalpa ropui nan ni zel se, Lalpa ropui nan ni zel se. Tilo chuan heta kan hmuh angin i englo pek chu a rukin a awm theih nan che chuan i pa a ruk a hmu thintu chuan a rul ang che tih a ni. A chunga kan chhiar chuan kan thil tih that kan sawi te, sawi nuam kan tih te, kan thil tih that mite hriat loh kan lo hlau lutuk thin te hi miten tawngkam chuan min fak e, keimah ngei pawh vawiin thlenga ke kan penna ah Tawngkam tha te mite fakna chu kan dawng fo a ni. Amaherawh chu kan lawmman hi he khawvel hian kan lo hmu zo tawh der a ni. Lalpa hnenah, Pathian hnenah kan rochan tur, kan lawmman tur hi a lo awm tawh lo reng reng. Lalpa lawmtlak rawngbawlna a awm ang bawkin Lalpa lawmtlak lem loh keimahni a thahnem kan lo ngaih a, ke kan lo penna, Pathian rawn lova ke kan lo penna ah hianin Lalpa a lo lawm ber lo a ni tih hi Bible-in min hmuhtir, min zirtir a ni tih kha vawiinah ka sawi duh bawk a ni. Thawh tam vang a ni chuang lo a, thawh tlem viau vang pawh a ni chuang lo va, kan thawh dan zawkah leh kan ke penna Kan hmathlir, kan tum a, kan rawn ber a, kan en ber a hi mihring te, kan chairman emaw, kan secretary emaw, kan tirhkoh emaw, kan thawktute emaw ni lovin, mipui ni lovin Lalpa ni sela. Chutah zawk chuanin lawmna famkim hi lo awm a ni. Vawiinah keimahni kan mimal nunah Pathian rawn chungin ke i pen thar ang u. Kan chhungkuain, aw, kan floor-ah, kan fellowship-ah, kan community-ah, kan society-ah lawm chungin Lalpa rawng i bawl ang u. Kan phah ang tawk theuhin Lalpa in rawng bawl turin, a hniak hnung zui turin min ko va. Vawiinah nang leh kei pawh Kan tlin, kan fel, kan thiam vang ni miah lovin, kan hmelthat vang te pawh ni lovin, a khawngaihna vang zawkin tun hun hi min hruai thleng a, helai hmunah inpawl hona min siam sak a ni. Chuvang vang chuanin mitin te, member tin te, he khawvela cheng zawng zawng te, khawvel zawng zawnga thil siam tinreng te hnenah chanchin tha hril turin nang leh kei hi Lalpan min ko va, helaiah Malaysia Kan awmna hmunah pawh kan u kan naute, kan ringtipuite tichak thara inchhawm dawla ke pena hma la zel turin Lalpan nang leh kei min sawm a ni. Kan nupa inkara, kan chhungkuaah, kan floor-ah remna leng sela. A te ber atanga a lian ber thlengin lawm chungin Lalpa rawngbâwl ila, hla sa chungin Pathian hma i kal ho ang u tih kha tukina kan sawi theih tawk. Kan Pathian thu kan sawi theih ni sela, Lalpan kan zatan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.